ole với nãy hiền hay program quay một tắc hàng buat sai về niah lại All Mizoram Village Council Association thì kan thela lutuk lo mai thei a sung te po chu alo din san te adin dan te po toy te in han soi te po kan duanga ama sign ke mani hi anin bel thia tir photila ke hi FP lai khama kan niah All Mizoram Village Council Association hian president kan niah tin kading lamami hi US lal fak zuala kan senior vice president ania kon pui 3 VCP ania asakami hi pusila romo ya All Mizoram VC Association treasurer ania tual pui ko VCP ani tin kavela mami chia hi pulal ro puya general secretary administration sangtu ania mamit marveng village council member ania tian athlang derami khu pukap thuama kan finance secretary ania champhai bethel VC member ani ichon vaina hiam karki tak kan ni awangin office bearer spoken local kim thelova office bearer som le pakhat kanom ve a All Mizoram VC Association ayan tichuan All Mizoram VC Association in chan te po hi when a hian han puang zar ve hrim kimila athain kan thia point panga din chana tan da ania pakhat na chuan mipuite tan rual khai zo kam hmasawnna om thei nan All Mizoram VC Association ki din ania tena panina chuan village council te kaldan le ti dan phung in ang tlang manani thei nan ania apathum na chuan VC za omna von him konga thawhna tan ten apalina chuan village council har samna rang sut pian ani theina tura thawho apangana atopera chuan village council te ham thamna rang te ngai tu a thawho na turin All Mizoram Village Council Association hi dinani ania chuan hai kan fiat angin democracy rama chuan democracy rama ro rel na in khai chon diata abul thut a grassroots chu village council te hi kan nia step danga chuan panchayati system an kalawangin an ni chuan panchayat an tia keni Mizoram ai ron village council kan ti ania chuan hmasawnna tluan thing le khai rualawm theina na VC te ti chakhi apoimo em a kan ngaia chu tuna kan sorkar ko hian refu in VC te ti chak zawng in ma ala a tuna hian kan thiat thei dan anga chuan Mizoram ai hian village council hi zasari le somli le pakhat kan omani department zawng song hian man ruah min hmang veka chop le chil deuh devin thiu ti tur temin tukin tin an hnathawhna tura po village council tina khan nan va tho don chuan VC te kha man ruah bera an man an kut ke kan dia wangin VC te hi ngaipawimawh kan ngai em a chumi chu tuna kan sorkar nei mek hian a hechianga so wangin VC te hi min ngai sak em a central sorkar in hmasawnna khai rual na tura tana akal pui mek aduan chua 15 finance commission kum sang ni somni atanga sang ni somni paruk chunga Mizoramin sum kan don vetur kan chan vetura ruahhman hi vaibel se zali sumnga le panga ani a chu abu bang omlovin tuna kan sorkar hun chung hian tun financial year
liam ta chia kha ahun to pania chuta chuan abo bang lovin kan ton tur zong song hi menti fel sak veka wangin Mizoram ma VC zong te hi kan lom ani tuna yan state Sorkar kan thriat thewangin ZPM party in Sorkar na siama VC ai ro chuan Congress VC te MNF VC te le BJP te po oma sung VC zong chu tu na hian hemi 15 Finance Commissioner kan sum mu tur kan mu dana hian an lop em veka chu wang chuan Lawmthu sei hi tha an ti em ani chu tiang ani awang chuan ke ni association Hruaitu te po hian ngoi bo pui mai chi ni in kan threlova la Hruaitu pu patean kalom na tui fin riat angin liama ati ang khan ke ni VC te po hi kan lom na hi tui fin riat angal luang liamin voina hian zoram khovel hi deng chuak se ti kan duwa chumi puan chuan na thaber nia kan riat press conference hi kan han ko ve tangot mai ani kan som na ngaipawimawh thanem ngai taka miron aten sakawang hian kan lom ema in zawai Chungah Lawmthu ka soyani sina kan soi tong khan tuna press conference kan han ko hi all Mizoram VC Association Hruaitu te kan ni angin Mizorama VC zong te IO a party lam sai omlava chutiang theyang pera kalpui tum kan nge ni ti kan kiat sak kan du ani ti chuan tuna VC Association Hruaitu te hi April ni som panga sang hi som hi le panga avana pa hola kal khoma than te kha kan nia so ta chuan amain all Mizoram VC Association hi loading to thina ama ero chu in than na mu mal hi an lo la ne ngai lawa enga mo zat kal khomin ani hin ro se ni hin ro se tian lo in wa mai thina kha alo nia tun tum hi athana in than hoi khatna ani ti kha kan han ta lang lok du ani ti chuan Mizoram Sorkarin VC te ham thatna tur le hmasawnna arual khai theiang berakan nei theina tur tana ma min lak sakhi ropui kan ti tak zeta MVC in hmasawnna tura rokna rang kan nei te Sorkar kan thlen po min ngaipawimawh sak zela chu bang chuan kan lom ema voina hian Lawmthu soina ani ber mai kan press conference chuan kan thiat angin 15 Finance Commission chung changa kan Lawmthu soina chu tiang hian an ta lang ta ila VC 10 khawtlang hmasawnna tur atan 15 Finance Commission atanga kan poisa tu ni china ka soi tong khana bo bang lovin kan mu theina Mizoram Sorkar malak na chu aro pui kan tin kan faka Sorkarin athunei na semzaya hmasawnna tura ato bulber village development ngaipawimawh hi lawmawm kan pilea party rang atanga VC te po thei big lova an chanvo ang theu mu hmasawnna tur sumrual khai taka mu ani hi lawmawm kan ti tin village council 10 khawtlang hmasawnna tur tanan tho tur rural local body grants RLB Grants kan ti mai 15 Finance Commission na tanga kan dong kim thei hi lawmawm kan ti ema tu ta chuan bik takin kan don theina tura ma min lak sak tu te hi han soilan tha in kan thia tu ta chuan ama sibera chuan pulal du oma kan chief minister finance minister ni bok hian thei top chuin sum hi kan mukim theina turin ngai tu an la senga ti chuan kan minister in charge te RDNAD minister professor lalni loma te nen soi hobin tiang chon thei to pin anin an bo zuya
ตาจน local administration department นะกัน official เต้กัน official เต้เขาเต้ติน finance department นะถกตู้เขาส่งเต้ริมตะกินนั้นถกอาบิกตะกิน local fund audit ที่ directorate ที่อันริมมันนี่ไต้หวันเดือดถอยอินเฮมีกันหนูกิมเทนตูเฮียนอันถกสู่วางชวนอันช่วงอาเห็นทินลุงตะกินหลอมถูกันเสียมิโซรัมช่วยตัวลูเบอร์กุลาดูออกมาซีมินิสเตอร์ VC เต็นขดล่างส่วนนัตุนนัทอนซุมทินลุงเละติตักเจตามินเวปุยนั่นแหละมามินลากปุยนฮีโร่ปุยกันตินหลอมกันติตักเจอันนี้10-15 Finance Commission in Mizoram RLB Grants ดอนตูร์ruahhman หลายเฮียนินสังนิสมเนี่ยจังสังนิสมนี่แหละปารุขีอภิเรียตัวอันดานี่ชวนสุตาชวนสังนิสมนี่เดี๋ยวเชื่อก็สยังคานสังนิสมเนี่ยจังสังนิสมนี่แหละปารุกะกันดอนตัวส่งคัดชูไวเบลเสจะดีสมงาปันงานี่กันตีข้าตัวน่าเฮลายเสียกันหันดาสังนิสมนี่ประคัตจังสมนี่ปารุไอชวนอสุมไฟฮีไวเบลเสจะทุ่มสมรุปแลปันนี่จนด้วยสิ่งทุ่มสางรูปจันนี้อันนี้แห่งส่งฮีอับโบบางลวินกันตรงกิมเทกา15 Finance Commission หน่วย RLB Grants ซุมดนโตเปรนัชูอภิเรียชุ่งเงียนนิสมนิปริยัตมาร์ชสังนิสมนิปรุกะคานมิโซรามินกันตรงกิมมิโซรัมซุมโบมาเซ็นทรัลจังอินรำทุนอันนี้khawtlang hmasawnna na VC ten hnathawhna tur hi sang ni som hi atanga sang ni som hi pakhata nuai sang ko le zathum khakai interim period antia chu ta chuan kan tonga ti chuan 15 Finance Commission year pa ngai kum ngap drama khan sang ni som hi pakhata tanga sang ni som ni le pan ni financial year khan nuai sang rup le zakwaกันตรงให้ฮี first installment นี่อินนิลิคดีสังนิสมนิปนี่ให้มี installment ขัดนะฮีดนอันนี้ให้มี installment ขัดนะฮีหน่วยสังทุ่มจะลีเละสมงาอันใต้เละใต้ฟันอาจารย์กันตรงข้ามีกุมาก็ตอนตัวจงหน่วยสังรูปเละจักว่าตั้งคานอาซาดเวหน่วยสังลีเละสังค่ะ first installment กันตรงอันนี้จุดที่ line second installment ที่สรการพัสตรามกุมสังที่สมประเดี๋ยวตั้งสมสังที่สมนี่เละปฐุมช่วงคานหมู่อันนี้ตลอดวันนี้ first installment หน่วยสังลีสังเจ้าค่ะกันตาสุมีอันเดียววางชวนซุมดนักอัตบตาfirst installment กันหันดนหัวคานสรการไล่ปุ่น Finance Commission Grants ดงเทตุระ guidelines อาเซียน audit online ค่ะตีเฟลอันนี้ตัดสีหรอวะซุมีวางชวนซุมขดนชุนจมเทอเรานี่ตลอดวันนี้ระหว่างชวนกันดงตะเราจัรอันนี้ VC ตรามภาษาโปคานนัทโหนตูข้าอดอนตูอังดอนอันนี้ละวะส่วนกันหมู่เราส่งให้หน่วยสิงขัดสังดีจ่าส่งมาค่ะวิสิมสตรามาอันดอนตูหมู่เราค่ะอันตาเฮติยาสรการเมกและหุ่นกัลตาสรการกันสอยลันนัชันจู15 Finance Commission ที่กุมสังนิสมเนี่ยจังสมนี่และปรุชุงหัววังอันนี้ตัวนั้น VC ที่ฮีสรการอินมินไงตัววางอินวันในกันอินที่มา15 Finance Commission จังกันซุ่มดนแต่พอขดล่างผสมนาตันจังไกตะกินกันบางกลางเชื่อว่า VC ส่งเห็นจังไกตะกินกันมังอันนี้ตินมีปุยแต่พอขดล่างคุยตัวเต็นขดล่างมาสอนนั่นถอดก็งะเทตบสวดจอยออกมาอดีกโลเลเฟลโลโลปัลนี่เป็นรำเล็กขดล่างให้น่าวางทุนไหนตุนเนี่ยละเช่นเซลล์ตัวอินกันอินเงินบอกอันนี้ถ้าเตียงฮี15 Finance Commission หน่วย
rural local body grants sang ni som ni pakhat atanga sang ni som ni paruk Chungah VC ten kan dan chu ani a 15 finance commission noi rural local body grants ruahhman zawng chu noi sing thum sang rup zani vai bel se za thum som rup le patni ani a heng RLB grants te hi akum tina don thei tura ta tol te don turin installment in RLB grants hi buat sainia financial year pakhat zela installment pani zel first installment le second installment ti in angda installment zawng hi voiso ani a ti chuan Sorkar masahun chhung 15 finance commission in financial year sang ni som ni pakhat atanga sang ni som ni pakhat som ni pani atanga sang ni som ni panga som ni paruk atana RLB grants aduan mu zawng hi installment pakhat chau kha ani a sang ni som ni pakhat les ni ami kha chu asum zawng chuan ni chin kan sei tong khan nuai sang thum zali le som nga ani emin hu yan Sorkar lai puin finance commission grants dong thei tura guidelines aduan audit online ti zo ani lo chuan grants are release thei ta si lova he audit online hi kalpui ani tak si lo wangin Mizoram in RLB grants hi kan don chun jom ta lo ni chuan sang ni som ni pathuma December Sorkar thar lo pianga January sang ni som ni paliatangin pulau du oma chief minister ruahhman na angin Directorate of Local Fund Audit and Pension le LA dilamten manas takinan lata audit online ati turte avain anbo zui ta char ani hemiatan hian ni china ka soito angkhan abik takin local fund audit and pension te hi an ha khop maya an staff te po tlai varin na an tho nge a chuti line finance mi te LAD mi te po an bang chuang lo ani chu wang chuan hetiang hian tho rima wangin kan mutsun zom theita umin thlengin kan dong chhota chara hei hi achan chu sarkarin sum dik tak le fel taka en kol wang te grant mu na document ngai te chak taka abo zui reng wang kha ani ta ati tur ang anti tazar kha kan mu that chan ani ta nge ani ten tun Sorkarin kumni le chan ve chung 15 finance commission in financial year sang ni som ni pakat som ni pan ni le atanga sang ni som ni panga tu som ni paruk nuaya installment kan mu zong chu installment pakwa alo ni ta chu asuma zong chuan nuai sing thum sang ni da sari som nga ani nge ani ti chuan Mizoram chuan RLB grants su avai in 15 finance commission in min ruam han sak ange in installment zong mukimin asum fai in nuai sing thum sang le zani vai bel che thum som le pati chu kan dong kim ta an thok tamol mol maya hetianga kumtina installment panni local tour zela kha kami tho tur ani laya ahan khai lakta chara tun kum chung ni kum financial year liam ta chunga khang ho kha ain no khom kha alo chu atak zut awangin na po tho changa ya office lam hian visitin hi min nor chara vc pakhatin anna kha hun chunga a complete man lo chuan annex kan ron thun thei si lova chu wang chuan kan in nora kan thei ang to kin kan tang howa a hun chungin visitin an thok zo hal ta chara chu tiang chuan tun hi kan han thleng ta installment nu ber po financial year to main kan dong kim ta ni ti chuan helaya a statement kan han dai hi chu soivek talvira ti khana ziak kan nei thowa khalai tang khanin achiang hal mai ome kun kan la rei lu tuk lo nan ti chuan
kha 15 Finance Commission chung chang a chuan nita selengin kan ho tu ten min nga event that awangin kan hun chunga avain kan han hukim thei hi kan lom tak zeta Mizoram khovel ria ta hian kan puang suak lo thei lo ani tin tuna hian pachop kan la nei zela heng te po hi min thiat pui turin le Mizoram chunga VC zong te po in min lo hiat sak turin voina hian kan han ta lang dua pakhata chuan VC lom man chung chang hian ia village council te lom man hi kumsom z en non lo alo ni to a ti pun lovin man alo ni to a all Mizoram VC Association chuan chief minister te mu in le RDNAD minister te nena te VC lom man hi min ti san sak turin rot na kan thena ti chuan department lamin local administration department lama kan han thlen nga la kan chief minister le kan RD minister te thuron angin ti chuan annin official lamin ke to min chu pui nga la om min ti puya ti chuan ke mani hian demand kan nei lo ni o min ti angin min ti pun sak ro kan ti topa ti chuan annin Indiaram state rang kan lo ziranga sumi ang chuan rot na kan han siamanga chu in pom thei don chuan sumi ang chuan kalpui ni sen tiat chiang chuan rot na an han siam ta sumi an rot na anga chu kan han thlena kan ministry point min ti lotin sak ngei hi kan ringa chu voina hian kan han ta lam dua tuna kan lak lai VC te lom man kan lak lai aya alet nga tam turin ruahhman na min siam sak mek ani tin chumi ba ka chuan tuna hian sorkar hian VC te kan ha zia thria in kan lom man sete min pek ve thina po hi arang thei anga min release sak zel hian tuma VC tram masa tuna liam ta chia pheka chuan an mumu mal lo lu tuka tharuk danate VC lom man hian bua atlem tham te lu ne tharuk danate muin khatiang khan mu mal lo takin alo kala tuna hian sorkar thara ero chuan hei hi mumal taka min pek tumin tuna hian quarterly in kan hu chho tang ta hei hi kan lom em bok ani heng kan mu theina tura har sat na po ton tanga thanem ngai ta min tho sak tu Mizoram Sorkar le RDNAD department te chunga hian kan lom tak zeta voina hian lawmthu kan han soi ni tin hemi ba ka hian kan thiat angin VC te hian kan hun pui ber aizola chak khai kan lo thei lova kan minister te thut munania department head zong thut munania kan mipuite zong aizola an oma office dorin VC te hi aizola akil khor ber rang pon kan kal lo thei lova sumian ani awang chuan aizola hian mun kan nei hi tulin kan thia thingtlanga tangin lot taka tangin an lo kala chen in mu mal nei lo te pok an lo oma a then chu veng ha tak taka te an thenga chu tiang chuan secretariat lama mineko lama kan mipuite te dor lo thu la chung an dora an tum lo cham te lo thul ta thit chia chu tiang chuan har sa takin a then chu so ta zema bo ka te thlen lo ngaya a then vai va kon lama te luang muala te office dor na kha an tan a khir lu tuka chu wang chuan an VC te chok jang khai na tu atan kan ma mo em hi VC khwal bu khi nei atul kan tia ti chuan chief minister ne la kan thlen ta roya anin min lo phur pui hle a mun te han zong ula a mun te kan mu thei chuan sak kan ngai tu ton dia atia ti chuan RDNAD minister professor langni loma nena
min refera ti chuan ani kan han soi pui le ani pan lo min lo phur pui le a min ngaipawimawh sak mani tuna hian ahmun kan zong me ka ahmun kan mu vel le a min sak thei hi kan be se a chu VC zong tan chu ta chuan office kan du dan chuan ahmun hi office door all sam na lai mineko compound chung lama te hian kan mu thei chuan chu lai chu be se na sang tak kan ne ya chu tingtlang VC ti tan hian atang khai em donin kan thria a kha kan malang na ani a tin aba ka hian all Mizoram VC association te chuan malang na eng mo khan han le ya VC conference hi kumin chu ngei hian nei kan tuma Mizoram VC zong ten an ron attend theina turin hian nei kan tuma chu ta chuan kan minister te pokan han soi pui to a department how to te budget estimate teron siam ula ti lo tin dan kan ngai tu don nia min tin min phur pui chung chu kan mal ka hian kan ti lo tin thei ngei kan be se a tin VC member kan ID mu mal le zawng tak kan nei theina turin ma min lak sak turin LED department a kan nge na ti chuan an nin ma min lak sak ti chuan ID mu mal tak min siam saka kan lo mani tin chumi ba ka chuan panchayat bavan VC house kan han ti hi RGS scheme noya mu mal le chak zo ka sorkarin akal pui me kan dia chu central sorkarina hei ruahhman ani a Mizoram apo hei hi chak taka kal pui me zel ani a tu na hian thingtlang apo VC tam takin VC house an nei to a changklung tak tu na hian an nei lo te tan po malak chun zom zel ani nge ani tin hemi scheme noya bok hian RGS scheme noya bok hian VC ten computer kan nei theina turin malak zel ani ata chuan tuna hian VC tam takin an dong to a tuna hian dong tu ra sem mek zel ani a hemi computer set an sema po hian VC zong hi min pe an tuma ata tolin chu tuna hian akal me ka tuna la dong lo te po hian an dong vek don na chu wangin ngak lel takalo thir la dong lo te po in do thei takin kan lo ngak tlang don dia kan dong vek don ni ti kha lo thia ila a tho me tin kan sorkar tuna kan sorkar phom me khian VC te min ngai sak em kan ti kha VC dan thar hi tool an ti a chuan assembly a putlu ani a VC Act 2025 min siam sakta a ti chuan hemi VC Act 2025 hi tuna hian Mizoram pumpuya VC ten in kai hruainan le hnathawhna atan kan mang do na tun nisari han khozola district panchayat resource center hon rualin kan minister professor lalni loman VC Act 2025 chu a release ta nge tuna hian man thei ani don ta a rules ero chu chip chiar dewal siam ngai tam takala om wangin chu an labo zui me kani ti kha an han ta lang tel du ani chuan mizo tong nge dan bu thar lang zat an nia man tur kan lo nei ta hi lawmawm le a kan rules man lui howa kha chuan kan dan bua kha chuan sap tung te tam lutuka mun tam taka har sabna kan to ka chu khria in tuna an sorkar chuan mizo tong nge in VC dan bu men han bot sai sak kan lop le ani chuan all Mizoram VC association chuan khawtlang le ramhason zel nan le sorkar kaldan diklo pak veng turin sorkar tha ti chaka tha taka tho pui zel hi kan tuma eng sorkar poni se VC zong hian kan sorkar state sorkar hi thei top chua tho pui zel a policy le
อามาหลังนั่นเตติหลอดลิงถูระเก็บเป็นเสียฮีกันตุมันดีที่ข้ากันสวยดูนี่เองVCP เห็นแจ้งสังขัดขัดิน Vice President จักว่า Treasurer และ Member เตจริยัต Secretary จริยัตลางเอาจารีสมงาเมื่อจริงค่ะกัน President ค่ะอันสวยกิมลงอะไรจุดโลมันนะคะอันดวง Department จุดนั้นรถต่อมารถจุCommissioner Secretary ตัวนักการดินเขาเฮียนี่ Committee ดินตัว IMC แต่พอฮีอันเทลก็ Local Council แต่ที่เราไม่เสียมขัดไปฮีอันตรงมาเขามีวางคาดินในตัวนั้นละเสียงแต่อันห้าแต่รู้ตัวไอ้ที่ดำไปช่วยดินโซนกันต้องมุ่งตัวเอ็นติกันเอ็นที่รังไม่ถมรุ่ยกันใช่ไหมตัวเสียขัดข้อยถ้าผมในวิสิตให้เรามันฮีอะไรทำทุกเสียกันเบลซาลงกัน Senior Vice President ใช่ครับแกนี่ข้านแต่ข้านรวมมันนั่นมินหันเสียมสักอังคาการหันปุ่มไม่อะPresident สังอาอันนี้ Vice President สังลีเตียงคันมินหันตีโซสักจู่ๆข้าเตียงCabinet น่ะมินปมสัก Cabinet Meeting น่ะมินปมสักก็ตีส่วนมันไม่ตัวรักันหันไงเดียวลายคาน Local Council ลำค่ะอันนั้นหักช่วงเวทุกตาอันนี้ข้างเกนี่พอไงตัวกันง่ายอันตอนติดเสียที่ชวนนะเดียวนั้นหันเทลุดเวลตากเสียชวนรัวละกัลปุยง่ายจิรเชียนง่ายเลยนี่อันนี้ข้างอันดีมันข้าสร้างตรียวะlocal council chairman สิงขัดเล่สังอันดีมันแต่ได้ไม่นี่ตัวนั้นอันลากลายอายาอเลสอมสังขาอันดีมานะจู่ๆ study team เตเสียมเฮียละไงนี่ฮิตีอินsecretary chairman นะหัวยา study team ขันดินตาตุนาเฮียนอาคารหัน study งาส่วนขมีเตทุดลูกนังค่ะกับบินเนตจนอะไรเอ็นเล่ดอนนี่ที่ขันดูตกเทียนไงหลอม